kum som pariat leka upa lorai hi zirlai no pangni in a khosak a harsa ve viau maya anu le paten azirna sen so antum sak theilo awangin a hun ola chuan a tho thei tok a hna a thok ve thin le khazir zela tour guide thatak ni atum baka tleirol ti toina le in khai thitak ania mel thaviau ma se sum anei lo awangin aril ru a ha ve thei hle lorai chu apum na thutin klasa po chuan a omzui theilova damdo ina chuan hruai ni in nar chuan alo enkol ngal vata lorai chuan asum nei lo thu hrilin chu nar chuan call center lama na thok ve mai turin alo hrila lorai po chuan a school kallo kar laka na tho chu thati in nu le pa anei ho savak big lova mel traviau ma se an re thei ema wangin a mai mai te hi azak le veng zel ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u lorai chu a in lua ho in a bialpa chuan alo ngak renga re theite mani se a bialpa nen chuan in stratut vezi in mi pat mei chet na konga chuan an ho sadun ve hle a bialpa hian lorai chu laring do zokin anin mangai viau maya in mangai viau ma se poisa an nei miau lo awangin nu panun an man lai bakin an hlim ngai lo ani lorai ta current chu ron thimin bill an pek that lo awangin an connection chu an ron ti topa a bialpa chu thinrim ve viau ma se tharum hian engmak ati thei si lova a boi thla kani lorai chuan sum amamo ema wangin a tho thei tur na chu net lama chuan azong kuala na avan baka zirlai tan chuan tho mai tur alo wang viau maya mi naw tur pon graduate do kher an lo du thina wangin lorai chu a beidong tranta na a mulo ani chuan chena in le ei tur atla cham thuai don ti a in hre thiama na a mu miu lo awangin a taksa chu zor mai antuma netlama chuan mei chemamo putar an lo om treu maya putar pakhat jo chuan euro somnga in school no pang stratut tur adu thu lo posin lorai chuan abo zui ngal vata chu putar thalak chu enin putar mel chelutuk ani big lova lorai chuan bia in anin hmuna hmun tur an soiduna a bialpa hriat lova in zor chu tumin sum a hmuna turani chuan putar po a kop hre to big lo ani putar joanen chuan in hmu tumin lorai chu nal takin a in cheya a ke korte man to ber chu hachuakin putar pa umna lam chu apan ngal wangwanga apon lam landana chuan khallo viau ma se lorai hi changel angdo ania khewara olin arukin akhal ve trat ani joanen chuan in hmu in hotel pakhada chuan an kal duna chu putar chuan a hak tur pe in lorai chu a in thlaka putar pa chuan stratut tumin lorai chu virgin ang chi in a oma chu putar chuan stratutin lorai chuan pute jo chat thot a om ti in a in soinula thiang hlima chu putar chu lawm viovin lorai chu euro zathum an pe a lorai chuan kalsanin nuam tuar chunga poisa a tho chu awang chuan a hlim ve hri hle lorai chuan a poisa hlo chuat chu nim wangwangin sumlu nei mi lovin poisa tho chu dan a hrethara a hna chu chunzom zel tumin lekhazir pa a inzor chu ti chi viovin a hrebok ei tur lei ngalin a ei phak lo a ei ngala asum do na hian ei le in uluk angaya wangin a taksa duat chu atum ve bok lorai chuan nadang mule in call center a chuan a thok ve a zirlai ni chungin na chi hrang a tho theia piang chu a thok lor ve a na za om tak tho du ma se ol sam zo ka sum mu na a hriat to awangin a na dang ho chuan a ril ru an luat to lo
lorai chuan mi paho sadang zong le in net lamah chuan mi pasum nga amel le tranta pavalai pakhat mu in darkar khat chungin euro somsari a in chiara chupa nen chuan cafe pakhata in mu in lorai hi azak zum lutuk to big lova chu pavalai nen chuan thil ei dunin lorai chuan an eiman engkim apek tir veka chupa nen chuan khopui dai fem lama in phur chuakin lorai chuan euro za somli lai a hlo chuak le ta ani lorai chuan a bialpa manu hnena chuan a inzor thin thu an hrila manu chu thin rim viovin anin hau shapa lorai nen chuan in then chun zom ngalin lorai chuan bialpa nei po atum to chuang lova poisa tho chua nula in to del le nun enjoy thei tak ni chu atum ani to ber mai lorai chuan mi padang kop chho zelin khumfa ang chi in lai khum the ne ma mut sungin ei azonga a hna ber chu mut ani avangin anun chu nuam takin amang ve bok lorai chuan mi pakhat benjamin tong vele in chupa chuan amangai mel viau maya lorai po chuan kop chho vele in benjamin nen chuan anin englo fova lorai hian azamo chu mi paho hnena a thlai thar temtir vel mai ani lorai chuan sualdang khoibel zelin sum huna tur ani chuan saruakin thalak mai po a hre to lova puitling film changchi alo ma se a saruak thalak mangin sum asiama a thalak sak tu pa chuan darkar khatleka euro zani hlo I du chuan tlangwal pathum bula khosata che ti in an soma lorai chuan chutiang ti turatan chuan kalano pangmama ti in alo nara hanin englo suau kha ala du big low ani lorai chuan a thian nu chu bia in asum din mun a that dawa wangin thomnolar le man to tak leitur chu an zota a thian nu chuan lo hrilin thomnoa buai chi kha ani ve a lorai chuan silfen man to tak lein an school lama chuan a in le lo phu lovin a in pen par ve hle lorai chuan putar ho satak dor tu nei le in chupa chuan ompui form sexy deuh a hak tira lorai chu a hmel that em awangin kar khada zan khattal abula riak turin an soma lo thatak apek tur thu hrilin lorai chuan an exam a hnai to thuwa changin chu putar ho sa hnena chuan a in ngai tu tur thu an hrila chu putar po chuan lo hre thiamin lora meng moi chu putar ho sa hoin an chen ta thei mai big low lorai te chu exam zovin an result an tar chuaka meichia ril ru nei tak ani awangin a result po a thavio maya sum anei to baka lekhazir zom zel chu atuma anun chu nuam taka man tumin lekhazir chungin hlo anei ve renga nularil ru nei poisak nei vak lo tan chuan sum siam a ol anima na lorai chuan lekha azir zom zel nan laptop amamo ti in hria in putar ho sa zowa kha an bele a laptop le sum amamo thu hrilin a pe ani phot chuan adu huna amut pui thei tur thu an hrila zowa chuan lorem ti in lorai nen chuan anin buwa chu putar chuan in thlak tura hrilin lorai chuan a ke korte hlui zok a ha chuaka chu putar boilai chuan a laptop le poisa chu lak sak thutin atlan chengal vata sum adu luata asum donna po arin omseng to big low ani lorai bade ni in manvak dan a hrebek lova a bialpa ve de ro benjamin kha ron lengin pangpar aron kena lorai chuan pangpar ti vel atui lo si a poisa in ka du zo ka sin ti in an fiama benjamin anen chuan omdunin lorai chu stratut mai antuma anin dir hloi nu chuan lorai chu a insum le tlata benjamin a laklo lutuk chuan tuma an omlo hi ti in lorai chu englo antuma lorai chu trang ve tlatin benjamin a chuan a hmangai zia thu hril hrep ma se lorai chuan in stratut tir mai atum big low
lorai chuan dor tu thar nei le in euro zahnia anin biak fel nuwa ama dor tu pa chuan astra tut vek nu in euro somni chi ape a lorai po chu thinrim ve hle in an ris mai chu aril ru ana ve hle lorai chuan a bialpa ve deuh benjamin a chu hmu in bum ato thu an hrila benjamin a chuan lo hnem ve in lorai po chuan angai na sot viau maya benjamin anen chuan thil tam tak ti dunin lorai po chuan adu ve trana benjamin a chuan hunrem chang zong ve rengin lorai puan mor de atum ve renga lorai po in veng seng bik lovin atopa topa chuan antile nge thin lorai le benatsu thil ein an chuak duna hun lim om taka man an tum lai chuan lorai chu putar hosa pakhat hian ron kholin dor adu thu aron hrila lorai chuan a man lo thuwa lo changin a phone chu ada a chu putar chuan ron khol non le in benat chuan a lo changa lorai chu a man lo thuwa lo changin a thinrim viau maya lorai po chu thinrim khumin a bial nu inzuar thin chu thik chang anga aveta lorai chuan putar hosa chu mule in a inzuar ve zela apang adam chuan inzuar ve rengin sum a thok chuak tam tol tola sum a tho chu tam ta ka chuan amamo po lo sang ve zelin in dai ti ni anei thei big lo a bialpa benjamin anen chuan in mule in bena chuan lorai na chu angai thei lo trana a mangai thu hrilin pa ngai taka sumzong turin an hrila lorai chuan a ezon na chu bansan a har thuwa changin bena nen chuan anin hial thinrima bena chu thinrim viovin a bial nu tlin lo na zong chu a soi chuak veka lorai nen chuan in trenin lorai saruak thalak chu mu tura a oma wangin bena hi a thinrim ve ani lorai nen chuan in trenin lorai thinrim chuan a saruak thla la thin friends valte a camera chu vahmu in a saruak thala akol zong chu delete vek turin an nge na chu pa nen chuan in hnial thinrimin lorai chuan a khoi hrepa saruak thalak anei to awangin anun chu talboi tranin bial pakhat anei theilova anun chu ning ve tranin a beidong viau maya beidong ma se ti ngai na vak a omlo ti hria in mol pho ta sa chu sum tam jok siam atum le ta ani lorai chuan a putar mel hriat zo chu mu in sum tam jok siam adu thu an hrila zo chuan euro sang riat hlo in puitling film chan na tur a hriat thu an hrila lorai chuan vahmu in a thiampa chuan puitling film siam na hmun lama chuan a hruaya lorai chuan film siam chu du chi lovin patling nu pui kham lo ho bula chuan darkar nga chung hun a hmanga an khosak dan chu camera in an labok darkar nga aliam nu chuan a thiampa nen chuan chung ho chu an ho sana lorai po chaw zoi ve hle in euro sang riat anei dona wangin a hlim lui ve ani lorai chu in bual fain anun chu aning to viau maya zo chuan lo bumin euro za chi lorai chu ape a lorai chuan bum tokin zo chu a hoviau maya phubalak chu du ve ma se a chena khuwa chuan amol pho to ema wangin khopui lian zo ka pema nun bultran le chu atum phata ani lorai chuan paris khopui panin zo anu pui chu kholin abia a pasal nen aning kopdan zong chu hrilvekin a pasalin abum thu chu an hrila paris lam chu panin nun bultran that le atum ta ani